Kan unau sipai tang mek te leh natna hrang hrang tuar te leh kan Mizoram lam unau te pawh anianga hun harsa tawng mek te tan kan Siur Lalpa Pathian min hman tangkai sak theihna turin kan Siur kan hlan ang maw. Tah chuanin vawiin kan Siur tur bikah hianin nitin kan nunphunga kan hlim theihna tura thil tangkai eng eng emaw kan rawn sawi khawm ang a, pawimawh hrang hrang. Tah chuanin pakhatna chuanin kan hriat tur pawimawh em em mai. Kan bul vel ami te, kan bul vela cheng te, kan bul vela awm te, kan nupui fanau te, kan then leh rual te, Lalpa Pathian zarah hlim se, lungawi se, rilru hahdam se, thlamuang se kan duh vek a ni. Tute mah hianin mahni chenpui, mahni chhungkua, chhungkhat laina then leh rual te, rilru hlim lo leh lungngaiin awm se tumah hian kan tih rinawm lo. Thinlung nem, thinlung hahdam thlak nei se kan duh vek dawn a. Chutah chuanin enge ni pawimawh? Pawimawh hmasa pakhatah chuanin tiang hian an rawn sawi a, engin nge nangmah kha? Engin nge tuin nge thlir zui che a, tuin nge rawn um zui che? Pakhatna chuan tiang kan sawi dawn a ni. Mi hianin uluk deuha kan bul vel ami te, kan thian te, kan nupui te, kan fanau te, kan chhungkua te kan thlir chuan kan thlir a, en dikna hmanga kan en dik a nih chuan i fa te, i nupui te, i tu te uluk deuha i thlir a, i en dik a nih chuan a tlangpui thuin nangmah atangin nangma nun ang kha i zuk dawn a ni. Enge ni kan rawn sawi fiah? A tlangpui thu hian mi reng reng hian kan chenpui te mizia hi kan la lo thei lo. Kan chenpui te mizia zirin kan nungin kan chenpui te mizia zirin kan khawsa a ni. Chuvang chuanin mi hi uluk deuh a i zu thlir a nih chuan nangma mizia kha i zuk dawn a ni. I chenpui te bulah, i khawsakpui te bulah. Chuvang chuanin khatah khan enge ni pawimawh em em mai? Naupangin entir nan naupangin a pa ina a nu vin reng emaw, a nu sawisa reng emaw, a nu eng atan mah ngai lo, a pa ina hmeichhia nang hmeichhia lo tawng tawh suh ti emaw, nang kha lo ngawi rawh ti emaw, i sawi tur a awm ve lo ti emaw, inchhungkhurah ka thu ber ti emaw, khatiang ang mizia pa berina inchhungkhura a lek fo chuan rei lo te ah enge lo thleng tur chu enge niang Pu Pu Gabriel hi rin. Fa mi in fa panga pa fa panga paruk a nei a, pa berin a nupui kha eng atan mah ngai lo a, a vin reng a. A a ngai nep a, nang kha lo tawng ve tawh suh, i sawi tur a awm lo pa ka nih hi tiin nu ber chu tawngkam tawngkam fate hmuh laiin tawngkam nem leh tawngkam ngah ngaihthlak hahdam thlakin a a tawng khum ngai lo a. A hnuah chuan a fate lakah nge nei thleng ei rin le? A chim tak tak leh rilru terek leh chimchhe tak tak. Aw, chu chiah chu a ni. A lo thleng tur chu nu ber kha eng atan mah ngaih lo. Pa berin nu ber a zah chuan nu e i nu i nu i nu muhil a nia bengchheng chu aw, i nu thusawi a nih chuan ngai pawimawh rawh u. Nu ber lo tawng a, e nu ber lo nu i nu tawng tawh hi chuan ngawi a tha ania, ni naupang te i nu thu hi awi tur a nia. Pa berin nu in eng emaw sawi laiin pa berin a nu ber thu lo zawm a, lo vin lo a lo zawm a, chutiang ni lo a lo vin vak vak emaw a thu lo paih thlak thak thak reng chuan fa ten nu leh pa an nu ber zahna pakhat mah an nei dawn lo. Chu chu enge ni tih chuan ka nunphung atang hian ka ka fa ten kan ka mizia mizia tur an rawn an rawn zir a ni. Ka mizia a zir khan ka fa te khan an nunphung rawn nun chho dan tur kha an sa an sa chho a ni. An sa kan tih chu an bin chho a ni. Kan bul vela mi te kan nitina kan kan nunpui te kan pasal kan nupui ka nu leh pa kha mi te nun ang hian kan nung chho tlangpui a ni mihring hi. Inzilna leh tawngkam tha inzilna hi chu a pawimawh lutuk tho a, amaherawhchu za sawmkua za za sawmkua emaw ai tam mah maw hi kan chenpui te an mizia atanga kan lak a ni. Chuvang chuan pa in fa pa in nu a za lo reng reng a nih chuanin fa ten an mahni nu ngei pawh ni se an rawn za lo mai a ni. Pa in nu a vin vak vak chuanin naupang te mah ni se nu leh pa an rawn vin vak vak mai a ni. Chuvang chuanin fa ten kan fa ten nu leh pa ka nupui zah se kan nu hi vin vak vak lo se chhungkua hlim la kan tih duh nih chuan ka nupui kha ka zah thiam ngai a ni. Chuvang chuan ka nupui ka zah chuan ka fate pawn ka nupui kha an rawn zang a, an nu kha an rawn zang a, an rawn vin vak vak lo ang. Ka nu min pe rawh, ka nu chutiang kha chuan ti rawh ti ta che tiang kha an rawn hmang dawn lo a ni. Keimah berin khatiang ka hman loh chuan. Amaherawh chu hei hi sim a har em em a, mipa hi inchhungkhurah te kan lo inti thu deuh tuk a, kan lo vin lo a nih pawn kan lo ngawi ngul a, hmeichhe thusawi ngai nep hmel deuh ten kan lo awm a, kha kha i faten nu leh pa bak zir tur an nei lo. Chuvang chuanin kan hriat duh nih chuanin fate emaw inchhungkhur hlim se kan duh nih chuan keimahniin kan ṭan a ngai lo. Keimahni kha a tlangpui min rawn entawn chu. Chu bak chutiangin pa berin thil a han ti a, eng emaw ruahmanna an nei a, an hlawhchham a, awi a fawkpui tak a va nin awm tak a hlawhtling thei lo reng reng a rawn ti a. Hei ka thil hi ka ti ve zia, hetiang hian hma ka la a, ka hma lak na i hlawhtling thei lo, vawiin chu va beidawn thlak tak em, khatiang tawngkam inchhunga a cheh fo a nih chuanin a fate chuan engtin nge an rawn tih dawn, a nupui paw'n engtin nge a rawn tih dawn, ah kan eizaina eizawnna hi a harsa si, kan fate lah hi buaina hlir, kan fate hi harsatna, fate hi harsatna maw an rawn ti tawh mai dawn a ni. Chuvang chuan pa ber pawn harsatna manghanna kan lo tawh emaw kan thil tumah kan lo hlawhtlin loh chang pawn kan tawngkam emaw kan mizia ah emaw kan nunphung ah emaw inchhungkhur ah lang tur an lo. Thil chu hlawhtlem hlam hlawhchham thei a ni. Khawvelah thil zawng zawng mihring in a hlawh a hlawhtlin vek thei lo. Chuvang chuanin nu ber pawn pa ber hi a rawn entawn bawk a. Chuvang chuanin engama hma a kan hawp tut tut a, kan nguk tut tut a, pa ber kan hlawhchham chang emaw kan thil tih tur a hlawhtlin loh chang a, kan rilru beidawng a kan awm fo chuan nu ber kha kha khan rei lo te ah a rawn la vat a. Ho te te ah aw vawiin chu va ninawm tak em, in inhlei si, in ninawm si ka va kham tak khatiang tawngkham nuin a rawn chho ve bawk a ni. Chuvang chuan kan fimkhur a ngai, kan fimkhur a ngai kan tawngkam leh kan nun kan kan lan danah a chhan chu nu leh pa te pawh a ni ang a, nutling patling chhungkaw khur chhungkhur kher an lo entir nan hetlai pawh kan awm ta, kan awm ta tunah ka inkhawm a, inkhawm ah hian naupang te te tleirawl te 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 an rawn kal ve thin a, tleirawl te te naupang te te an rawn kal a, upa ho lo tum hmuk reng mai a, biak pawh hlauhawm khawp a kan lo awm reng chuan khami kha biak in nun dan tur emaw naupang in rawn ti mai dawn a ni. Chuvang chuanin kan awm dan kan nun dan a hi kan bul vel ami te hlim se a ni e pa ber i ang dur dur a i ti dur dur a mahse i fa te chu hlim se i nu leh i nupui te hlim se i ti tho si a i ti tho si nih chuan enge ni bul tanna tur chu nangmah khan khatiang ang lo tura hma i lak a ngai ni chuvang chuan kan bul vel ami te hlim se kan duh nih chuanin Enge ni kan rawn zir tur? Kan bul vel ami ten rilru tha hriselna rawn nei se kan duh nih chuan khazal ho te chuan engtin nge an lo sawi? Khazal kan tih hunah hian kan kha khamim te mi tawk selaw lisma ba lisma an ti. Enge ni awmzia kan tih chuanin mi tawk selaw lisma ba lisma a tira i duh vang reng leh I theih vang reng, i duh vang reng leh i ngainat vang rengin thil ti lo mah la, a tawpah chuan i tih i tih hunah chuan ngainatna leh duhna a rawn piang tho ang. Eng deuh ni? Kan sawifiah dawn tuna kan hrilh, kan tuna kan sigur nena inmil tuna. Miin biak in pan duhna leh biak in ngainatna nei lo mah sela, a ti luihna a kum khat emaw kum hnih emaw a inkhawm chuan a tawpah chuan biak in ngainatna a nei dawn. Mi hianin Pu Baruka pawn a hre chiang na. Gorom board hi playing card te hi tiraw in hmiamna card in dawl chu kan tih te pawh aniang chu eng pawh in dawl party eng ani khang eng ani zawng zawng te pawh a tirah chuan thian te lo tel ve rawh ka peih lo ka ti ve ngai lo gorom hi lo pen ve rawh ka pen ngai lo ka thiam lo mahsela thian ten an ti an pen a an pen an pen a nuam lo ti chung chungin an pen a. A tawpah chuan thla hnih khatah chuanin thiante peih lo chung chu i pin ang u titu zawk a rawn tang tawh mai dawn. Chu chu nge ni ka rawn sawi chhan ka tih chuanin mi hianin a tira kan duh loh, kan chak loh pawh hi kan tih kan tih chuanin a tawpah chuan duhna a rawn piang a ni. Chu chu kan thil zirlai nen enge ni kungkaihna kan lo sawi turah chuanin enge ni kan tih chuanin nge ni kan lo sawi turah chuan rilru put hmang, rilru tha thinlung thianghlim mi in kan put theihna tur chuanin enge ni rawn pawimawh tak kan tih chuanin kan thil tiin kan rilru kan thil tih kan rilru in a zui kan ti a tiang hian sawi pa berin emaw nu berin emaw khawi laia emaw i rua te a awm a, i rua kan tih chuan program te a lo awm a, thil eng emaw inhmuhkhawm hun te a lo awm a, aw a va ninawm tak an rawn tlai reng mai emaw maw an ninawm kan kan program siam ve lah hian rawn thleng tlai thei si emaw keini lei kan thleng tlai a va ninawm tak emaw khatiang ang chi a kan tih tihna tam tak te pawh kan lo nei thei a ni khatiang chi khanin kan nun kha min min rawn entawn se kan duh nih si chuan i nun ang tura mi kha rawn nung tur an nih si chuan kan hriat tur nichina kan lo sawi mek kan nun hi kan bul vel ami ten an entawn a i bul vel ami te kha hlim se i duh nih chuan i nun an rawn entawn a ni tih kha i hriat a ngai a i nun an rawn entawn a ni tih i hria nih chuanin harsatna leh buaina lo awm pawh khanin pawng tawng beidawn emaw Thil hlawhchhamna lo maw beidawn beidawng hmel emaw, beidawnga ang vak emaw, beidawnga thinrim ta emaw khatiang hmel kha put loh tur a ni. Chu chu nge ni tih chuanin ni e kan sawi tawng chuanin khatiangah khan a thil kalphung ve tura ngaia chhunzawm mai tur a ni. A lo nih tak rau rau si ah chuan. Thil a thleng tak rau rau si chuanin pa ber kha i ang vak ang maw? I nupui kha lo haw tlai deuh a, daruk a lo thleng tur a, i ngaih kha daruk leh mi sawma a lo thleng a, i lo hau hrep ang ang. Ai chuan a lo thlen tai tak, a lo thlen tlai tak ro ro ah chuan pa ber khan rilru hahdam takin engmah thleng lo angin i nupui kha hnuah chuan i duh lei zawt leng a, enge i rilru hahdam te rilru thlamuang takin enga mah hma lo thinrim sa nghal tun em khang kha i faten an rawn entawn ngei ngei dawn. I faten i i fate an tih nan a hnu leh ah i nupui emaw i pasal emaw kha dar sarih a rawn thleng ang a rawn thleng lo a a rawn a rawn thlen loh vawi hnih vawi thum a i lo thinrim chuan i fate chuan tinge vawi li vawi ngana chuan rawn tih vawt ang a pa chu lo va thleng har ve a pa hi lo rawn thleng har thei lutuk a nu hi rawn thleng har thei lutuk tih bak khan tih dawn lo ni chuvang chuan i bul vel ami te nunphung tha nei sei duh ni chuan nangmah khan bul tan phawt ang a Mahni kan tan phawt loh chuan chuvang chuanin a tirah chuanin harsa tih lah mah la zawi zawiin lungphung tha tawngkam khami khan kan cheh a ngai a ni. Tah chuanin eng nge ni kan zir tawh pakhat leh tiang hian sawi leh ta ila tiang hianin engtiang pawhin kan bul vel ami te kha lungawi se kan duh nih chuan miin kan nunphung hi an rawn zir a ni tih kha kan rilru kan dah reng tur. A har viau mai thei. Pa ber i nih chuanin i fate khan i awmdan khan rawn entawn a ni tih kha i dah reng ngai. I tawngka chhuak leh i awmdan khan i fate kha English chuan influence an ti a tawh a, i fate kha i nupui te kha an nun dan turah kawng ro a su ber. Chuvang chuan nupui te fate tha tura kan duh a, kan bul vel mite hlim tura kan duh nih chuan kan nunphung kan awm dan hi min rawn entawn reng a ni tih kha kan rilruah kan dah ngai. Mi in entawn reng a, i nunphung kha an thli thlai reng che a, nangmah atangin nunphung an zir a ni tih i dah reng chuan engtin nge tawngkam mawi lo pui pui te, an chhe pui pui te i vawrh chhuah thei nga. Entirna an biakinah pawh te an inkhawm ta, mi en bik Mi ngaihchan bik, mi in i thu leh hla an lak bik nia i indah reng chuan tawngkam sual leh tawngkam engmaw i hmang ngam dawn lo nia. Chhan chu mi khan a, ani pawn biakinah kan hotupa ber pawn chutiang khatiang chuan a awm alawm, enge ni kan tih loh bik ang, ani pawh Sabbath-ah chutiang khatianga a ti lai ka hmu lawm, an tia mite entawn tur rilru pu a i nun kha i hmang a nih chuan khatiang ang kha i ti ngam dawn lo. Chuvang chuanin kan hriat reng tur. Mahse chu chu khawvel kalphungah a ni tlat si a. Enge ni tlat si kan tih chuan i chenpui a, i awmpui te, i fate, i nupui te, i chhungkua te hian i nunphung khan thlir a, nangma nun khan upa ber i nih phei chuan, pa ber i nih phei chuan i nunphung ang khan an rawn nung ve chiah chiah a ni. A dang vak a awm lo. A saw chuan a pa chhun lo mange in kan lo ti mai thei. Amaherawhchu a pa kha inchhungkhura a awm dan kha kan va hmuhpui chiah lo a ni. A nihna takah chuan kan fate hian tute pawh hian an inthen tih ta ila tiraw Pu Baru. Kan fate hian tumah midang chhun daih se tumah kan ti lo a ni. Kan hmelah pawh aniang, kan nunphungah pawh aniang, a nu emaw pa emaw tal min chhun loh chuan kan lungawi lo ang dik tak chuan. Hmelah min chhun loh ngat phei chuan nu leh pa ang miah lo a, a rawn hrin phei chuanin rilru a dang daih thei a ni. Chuvang chuan kan fate chuan min chhun ngei ngei a ni. Kan ina kan chenpui te pawh chutah thin leh rualah pawh thiante zingah thiante hui khawmtu deuh i nih chuan i nunphung kha i thianten an rawn zir ngei ngei. Thiante zingah leader deuh, a chairman deuh i nih chuan i nunphung kha min an rawn zir ru ngei ngei a ni. I awm dan ang khan rawn awm, ani pawn a ti lawm an ti mai dawn. Mi pakhat rawn ti hetlaiah mi pakhat khawlaiah rawn kal mai mai a, Sabbath ah pawh inkhawm ngai lo, a ni chu ah sawtiang sawn nia inkhawm pawh inkhawm ngai lo a, nun chu sawtiang sawn nia, chuvang chuanin lo awm mai mai mahse buaina a awm hlei lem ti sawn lo awm mai mai rawh se i ti ang. Mah chu pakhat ve lo chu biakina i raf a nia, i en i en kar reng a, ah Afrikua chutiang a ti lai chu ka hmu lo, hmu tar a niang. Kan rau ber pawn a ti lawm, kan rau ber pawn chumi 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 dawrah chuan a lut a, chu chu lei lawm ka hmu lawm tih chuan lei ve nghal tawp mai ni. A chhan chu ni chuan kan mi rin zawng te bulah chuan kan nun zawng zawng hi kan kan dah kha hmang deuh hi a ni. Chuvang chuanin mite kha i bula mite kha tha se, hlim se, nun nuam nei se i duh i duh nih chuanin nangmah khan nangmah khan anmahni hneh theihna kha i nei a, nangmah awm dan khan anmahni nunphung tur a zir a ni tih kha i rilru i dah reng ngai a ni. Kan rilru kan dah reng chuan entirnan ka fate hian ka nupui te hian ka chenpui te hian keima awm dan atang hianin nunphung an rawn zir a ni tih i dah ruk reng chuan engtin nge thu lawi lo pui pui sawi duh a? Nunphung mawi lo pui pui engtin nge i awm duh a? Chu chu mitinin kan put tur a ni. Maw? Mitinin kan put tur. Keima atang hian min thil an rawn zir a ni. Keima nunphung atang hian mi hi an tha in an tha lo thei a ni. Ka tawngkam chhuak avang hian mite hi an mite hi an che an rawn ni thei a. Ka tawngkam chhuak avang hian mi hi pa zaidam leh pa kil nei an rawn ni thei a ni tih rilru kan kan rilruah mitinin kan dah tur a ni. Nu leh pa chiah a ni lo. Chu chu mi zawng zawng kan rilru put phungah kan dah tur a ni. Keimah nunphung atang hian miten nun an rawn zir a, an nun tur an rawn sa chho a ni, an nun tur an rawn din chho a ni tih kha engtik lai pawn kan dah reng tur a ni, kan bul vel a mite lakah. Chutiang a nih chuanin ho lutukin i nung ngam dawn lo a ni. Aw, thalai ho sawtlaiah ka hmu a, tehkhin nan thalai ho ka hmu a, kan awmpui a, a vaivut velah chuan kan cheng vel a, kan mu hual hual a, han ti ta a, khatiang khan han awm ta la, thalai khan eng nge an rawn zir tih. Chuvang chuanin engtik lai pawn kan thusawi tlai mi a si bak a kan thuina a tum bul fuk hi kan duh tawk hrih pawn a tlai mi chu enge ni kan tih chuan engtik lai pawn tuna kan a nekuda a point pawimawh ber chu i bul vel a mite kha fel se tha se nunphung tha rawn nei se i duh nih chuanin engtik lai pawn nangmah ah atang khan mi in nunphung an zir a ni tih kha i rilru a i dah reng. Chumi dah reng chuanin i bul vel a mite lakah nunphung mawi lo leh nungchang mawi loin i awm ngam dawn a. I awm ngam loh chuan i bula miten kha khan rawn zir ang a, chu chu chhungkaw hlim, then leh rual tha hlimna kan lo ni dawn a ni. Pakhat leh chuanin tlai kan sawi leh ang. Hagana Atzmi an ti a, eng nge ni tih chuanin mahni invenna, mahni invenna kan hriat tur. Hmangaihna chungchangah midangte hmangaih chungchang pawh kan sawi tam a, mah chu hei hi a klal pawimawh em em, kan hriat tur pawimawh em em a ni. Kan chhiar kan chhiar ang tila i Ivrit a chhiar chuanin min kan hrethiam chuang lo. Miin. Miin amah leh amah a in hmangaihna chang a hre lo a nih chuan midangte hmangaihna chang engtikah mah zir chhuak lo. Mahni leh mahni pawh in hmangaihna chang hre lo chuan midangte hmangaihna chang engtikah mah a hre chhuak lo. Midangte hmangaih dan pawh hre lo ang. Entir nan tui a hrisel em em a, tui a hrisel em em a, cola te hi hrisel lo em em a. Engtik lai pawhin cola in lang mite ah cola hi in suh a tha lo a nia va ti va ti mah la. Nangmah ber pawhin hmangaihna chang i hriat si lo chu i taksa hmangaihna chang pawh i hre si lo. Inbual hi tha ania, taksa fai hi tha ania, mahse i bulah tumah an awm peih lo a, hei chu insawn te ang. Biakina ringchhe bula inkhawm thiam leh hnem a tih zawk chu tuna chu chu nge ni tih chuan mahni leh mahni in hmangaihna chang kan hriat hunah midang hmangaihna chang kan hre chauh dawn. Chuvang chuan mahni leh mahni in hmangaihna chang hriat tur. Mahni leh mahni in hmangaihna chang tih khan a chhe zawngin kan sawi lo. Kan a awmzia kan rawn sawi ve ang. Kol se ne gia le hava atzmit. Anaknu khayavim ladar limcho et ha devarim hatovim sheyet banu al Al yadei ha nikhapes ve nitbonen be haslakho she hizganu bekhain. Kan hriat tur engtik lai pawn keimahni leh keimahni ka inhmangaihna ah chuanin kan hriat tur kan thil tha thil tha kan ti ve a, kan khawvel kan hlu ve a, khawvelah hianin kan tangkai ve a, khawvelah hian kan hlu ve a ni tih te kan thil tha te aw Niminah tefilin ka chem a, Pathian zarah ka van midangte lakah chapo nan ka sawi lo. Niminah tefilin te ka chem ve a, tukin zingah pawh ka chem ve a, theihpa tawp hi ka chhuah ve a, ka van ti tha ve tak em tihna rilru te put ve ngai a ni. Chumi ni lo tawh tefilin zem tur a nia ka chem a, tih tur a nia ka ti a, mahse mahni thil tha ti ve nia inhriat mi loh chuan engtin nge hlim anga? Tih tur tih ringawt hi min hlim hlei nen. Mi in tih tur tih tur bi tuk an tia an hotupa in chu chu ti rawh a tia a ti a an hotupa thu pek avangin a ti a a hlim em a ti tupa kha. Lalpa Pathian in thu pek min pe a tefilin zem tur zingah sakharit tur inkhawm tur a ti a inkhawm avang khan thil tha ti ve niin in hria em thil tha ka ti ve alawm i tih chuan i hlim anga I tih tur bi tuk ti ringawt nia i inhriat chuan engtin nge i hlim thei anga? Chuvang chuan mi in kan mi in thaba a rul a, a thaba a rul avanga min thaba a nia ka rul lo thei si lo tia a rul vang khan thaba ringawt ngaihtuah chuan a bat avanga rul ringawt nia a inhriat chuan a hlim em? Chuai chuan aw ka thianpa in mi rawn lawm a, ka lawm let ve a, an an mahni tan eng nge ni an mahni ih keini aiin hna an ngah zawk a, ka tha te rawn duh ve a, ka va pui ve a, ka va hlim thil thil tha ka va ti ve a ni tih rilru tlem tala kan put loh chuan thil tha mi chu pawh hi tih lang keimahni thil tha tih te a che kha va chapo nan ka sawi lo midangte lakah chhuan nan ka sawi lo mahse keimahni leh keimahni ah khan thil tha ti ve nia ka inhriat hun hi kan hlim a ni. Mite pawh i lo pui a, sum leh pai pawh ni mai thei, i tha leh zung pawh ni lo pui mai thei, i lo ni pui a ni mai thei. Midangte bulah ah chutiang khatiang chu ka nia ka pui ve a, chutiang khatiang tih nan ka sawi lo marawh chu aw mite thil tha pui thei a ka va awm hi ka va lawm tak em. Hetiang ang nun ka lo nei hi ka va hlim tak em? Hetiang ang ti thei tura hriselna ka nei te hi ka va hlim tak em? Mite pui thei dinhmuna ka awm kan pui te kha a va nuam tak em? Tih rilru a khatiang thil tha ti ve rilru i pu ni lo chuan engtin nge thil tha eng ang pawh tih lang hlimna i nei thei ang? Chuvang chuanin pakhatah chuanin kan sawi tawng chuan mahni leh mahni hi i inhmangaih lo chuan midang hmangaihna chang i hre dawn reng reng lo. Midang hmangaih tih tih mahla engtin nge kan khakhamin ten an sawi? Kan kha kha min ten sawi. Nunna chungchangah chuanin nunna chungchangah chuanin midang aiin i nunna kha i ngai pawimawh hmasa tur a ni tih Torah inziak ta lo. Nunna chungchangah chuanin midangte nun aiin i nun kha i dah pawimawh hmasa tur a ni. Mahni inhmangaih na khami kha kan neih hunah midangte hmangaihna chang kan hre dawn. Tah chuanin engtin nge kan sawi? Tiang hian ti leh ta ila. Kan in ngaihtuah a, keimahni leh keimahni kan in ekzam a, kan in check a, kan in enfiah a, thil kan ti sual niin ka inhria a vawiinah te. Amaherawh chu tiang hian kan ti tur ni pakhatah chuan. Ni e, vawiinah chuan thil ka ti sual a, a pawi lutuk. Mahse niminah vani thlak takin chu chu ka ti ve tho lawm, chu chu ka tanpui ve tho lawm. Vawiina ka thil tih sual avang khan ka tluk phang a maw? Chuai chuan aw mahnia pawh thil tha ka ti ve a, mahni pawh mite ka tanpui ve a, mahnia pawh thlan thlan mual thlengin mithi ka thlah ve a. Pathian zarah thil tha tih tam tak ka nei lawm, hemi pakhat avang hian ka nunphung zawng zawng ka ti buai phang a maw? Kan thil tha tih ve te kha a chang chuan kan hriat ve ngai thin. Mahni thil tha tih ve kan hriat miah lo chuan keimahni a chhe zawng hlir a ka inteh chuan a chhe zawng hlir a enge maw i nih ve a, enge maw i nih ve a ngatinge chutiang khatiang i ti ve i nangmah hi i rilru tak tak pawn i ti hleinem mi thil i pui a ti rawh mi tanpui a entirnan mi khawlai ah i pawh i tanpui a entirnan pu pu Mi kan tanpui ta, mi mihring chu dukma hmang lo tel keimahni. Mi kan lo tanpui ta, aw kan rilru chhungril ah tanpui duh vang a ni hlei ne, amah khanin fel fel min rawn ti se i tih vang nei mai a tanpui lawm tih rilru chhungril atanga a lo chhuah miau chuanin hlimna kha awm thei chuang lo nih chu. Chutiang em? Chuvang chuan thil tha kan tih lo lo chuan thil tha ti ve nia ka inhriatna kha pawimawh a ni. Chu chuan keimahni hlimna a rawn thleng a, keimahni ah chakna rawn pe a ni. Chuvang chuan vawiinah ka tihsual a, aw niminah thil tha tam tak ka ti ve tho lawm tih te khatiang rilru kha kan put ve ngai a ni. Tah chuanin exam-na te pawh aniang, vawiinniah chuanin ka hmu sang lo, aw mahniah ka hmu sang tho lawm. Maw khatiang rilru kha kan put ve ngai. Torah te pawh kan zir a, aw vawiinni chuanin ka Torah zir nilengin ka thu a emaw vawiinni chuanin dar li dar nga atangin Torah kan zir tan a, dar riat thlengin kan zir a kawl leh la engmah hlawk thlak pawh ka hre lo a, ka nunphungah lak tur pawh ka hre lo, kan Torah zir ve kha engmah hriatna pawh ka nei phain ka hre lo te pawh kan ti mai thei a, marawh chu engtin nge kan ngaihtuah tur engtin nge nen pawh kan ngaihtuah. Ka nunphunga Torah vawiinni dar nga atanga dar pariat thlengin Torah kan zir a, ka sakharit ka man ka min kha ka hlawkpuina pawh ka hre, ka thlarau ram chuang vak pawh ka hre. Mahse kan ngaihtuah chu Torah zirin darkar thum darkar li ka thu lawm maw? Lalpa Pathian chuan engtin nge sawi? Mi chu an tawrhna a zirin lawmman pek a ni ang a ti lo. An pass hma ka san avang leh an thiam avangin lawmman pek a ni ang a ti lo. Mihring chu anmahnin theipa tawp an chhuahna milin tawrh a lawmman pek a ni a ti. Chuvang chuanin darkar thum pawh tawrh a zirin hriat mumal nei bel lo mai la, darkar thum tawrh a zir peih tura ka thu peih kha khami pawh kha lawmman dawnna alawm. Khami pawh kha Misirut Nefesh a ni hial tawng chu mi thenkhat tan te chuan. Chuvang chuanin Thenkhatah thil lo ti dik lo zeuhin lo ti sual palh mai la, khami ringawt kha va ngaihtuah bing tur a ni lo. Kan thil tha tih ve kha kan hriat chuan mihring kan nun a nuam anga, keimahni leh keimahni kha inhmangaihna sang hriat tur a ni. Tah chuanin chuvang chuanin a chang chuanin kan thatna lai kha kan hriat ve ngai a ni. Velonis ka khat lakho sen atan mi in vanneihna Thil a tha zawnga kan thlir chung pawh khan vanneihna hlawhtlinna kan tawn a kha Lalpa Pathian tang a ni tih chu kan hriat tho tho chu a ngai a ni. Ken ni da tawh ve deh a lei chuvang chu chutah chuanin a chang chuan keimahni leh keimahni hi bikoret kan tih hun bikoret an ti a every chuanin keimahni chuan Mizo tawngah chuan engtin nge kan sawi ang kan tih chu. Hetlai tak hi leh chhuah dan ka thiam che che. Mahni leh mahni va in va in ek zam ka ti mai dawn nge mahni leh mahni a ka ti dik em ka ti tha em va in tehna ti mai maw in tehna in tehna tha lo deuh maw midang in tehna tha lo deuh a min rawn teh hunah pawh khanin aw chumi chu ka ti ve tho sin chutiang khatiang chuan ka awm ve tho sin tih rilru tlem a kan lo put ve khan keimahni a chakna kan nei dawn. Nang hi tehkhin nan nang hi i inkhawm a, amarawh chu i nunphunga in hmuh tur em em chu awm mang si lo a, te pawh min min la min la na rawn ti mai thei chu ni tih palh awm thei ni kha ang. Aw Pathian zara ni e ka nunphungah chuan hmuh tur awm lo mai thei ni, mahse biakinn ka pan tal alawm, Lalpa Pathian chenna in talah ka inkhawm alawm. Thian zarah chu tal pawh chu ka tan chuan ka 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 hlawk thlak alawm ka hlawk pui lutuk tih rilru te khatiang anga mahni in tih chakna tura mahni thil tha tih hmangaih a mahni in hmangaihna te kha kan nei ve kha a ngai thin ni chak chuan maw khami kha hriat tur a ni anga. Chutah chuanin harsatna manganna pawn lam atang emaw chhung lam atang kan lo tawh hunah pawh khami te kha intihchak nan kan hmang thin tur a ni. Chuvang chuanin khuarinah pawh va leng teh u. Leiba rul ang ringawt a leng ni a inhriat chuanin nuam i ti miah lo ang. I leng pawh chutiangin hlawk thlak vak lo marawh chu a an khaw har si a. Kei talin ka tanpui ve lo, thil tha tal tih ve hi ka ngai lo. Khuarinah ka kal aw a, harsa te ka tanpui ve lo, mi khuar te ka va hnem ve lo tih rilru i put hawn chuan i rilru nuam ang a. Chumi lo batla ringawt rilru pu ei kal nih chuan i hawng hunah e i nangmah enge ni in nangmah intih phurna leh intih chakna tur engmah pu chhuak dawn lo. Chuvang chuan a chang chuanin kan thil tha tih te hi keimahni leh keimahni intih chak nan chapo nan ni lo, keimahni leh keimahni thil kan lo tihsual palh hun emaw, thil kan lo thil tha lo emaw, miten tehna tha lo emaw min lo teh chhuah hunah ten keimahniin tehna tha lo kan lo inteh hun emaw, thil kan lo tih palh a kan tum anga hlawhtlinna kan lo chan hunah chan hlawhtlinna kan lo chan thei lo hunah khan mahni teh kha a chang chuanin infuih phurna turin kan thatna lai kha thira indah hniam lutuk tur bik a ni thin lo ka kha hriat tur a ni maw. Tah chuanin pakhat leh chuanin tlai te kan en a kan kan en chhuak hman lo mai te kan en chhuak hman chuan a tha. Mi tam tak he khawvela mi tam tak he khawvela kan lo tluk a harsatna manganna kan lo tawh thin chu enge ni enge ni tichuan keimahni leh keimahni ka infiahna lamah kan tihsual palh hi kan la vung lutuk thin a. Sabbath ni ah i duh vang reng ni loin ka rin va mit thim ta thut mai a, i ngheng ul ul a, plug a awm tih pawh sawi i ngheng thim ta aw a fak tak Sabbath ah a sur asin i ti a. I rilru a nung Sabbath ni lengin i nuam lo kha. Ni e, tihsual chu Pathian hnenah chuan ngaihdam dil tur chu a ni teh reng mai. Amarawh chuan tih sualna pawhin chi thum a awm a. Hra, ta ut kan tih hi chu ta ut a ni. Thil tihsual rau rau. A vawn an ti leh a, a vawn hi chu tihsual kan duh miah lo mahse kan hriat angin i a cher kha rak a ni. Tun kan parasada pawh engtin nge kan hmuh? Lalpa Pathian chuan kawng tha i duh chuan kawng tha lam i zawh chuan malsawmna, kawng chhe lam i zawh chuan an chhia. Torah ngei ngei kan hmuh engtin in hmaah thil sual ka dah a, in hmaah in hmaah thil tha ka dah a, a tha lam zawng i zawh chuan in tan malsawm. Engati Lalpa Pathian in a chhe lam zawng a dah, i a cher harang a te a dah. Chuvang chuan Lalpa Pathian in nangmah khan i a cher hara a awm a ni tih a hre lutuk a ni. Keini ai aiin Lalpa Pathian chuan i cher hara siamtu a ni. Keini ah hian Lalpa Pathian in thlemtu a awm ni tih hi hre chiang lutuk a ni. Chuvang chuan a hun an tih chu kan duh miah lo, kan rilru kan ngaihtuahna kan chhuak chuan tih a duh miah lo. Amaherawh chu kan tihsaina chak tlat si kan han ti tak zeuh te hi awm leh thei ta a ni. Maw? Chu chu sual chu ni ta tho tho a ni. Pakhat leh chuanin eng nge an tih le? Esa. Chu chu nge an tih chuanin a Sabbath ni ah mei chhem lo tur an ti maw? Hmm. Mei chhem lo tur an han ti khanglang chu kan chhem sak te. Han ti kha chu a sual thlak dawn chu. A ka fapa hei hi lo khawih reng reng suh aw. Hei a hlauhawm ania. Ka pa khawih lo tur i ti maw? I tih vang daih an khawih nge? Tih chuan pa pawh ṭang nghal hat dawn. Aw a fapa in ka pan khawih lo tur a ti si. Ka pan i awm tak e aw ka van khawih ve chin chak tak. An khawih zeuh chuan pa thin pawh a rim em em. Rawh thinrim mahse nang amah chu tisu a tih vang takin kan ti chiah teng tih chuan pa pawh ṭang nghal hat dawn. Pakhat leh chuanin khawih a duh miah lo. Khawih a duh miah lo a, khawih a duh miah lo mahse a infiam a infiam a. A a kut fai in a ti tla palh ta. Chu chu pa pawn a hrethiam ni tih palh a ni. Marawh chu khang a tih palh, tih palh reng chu dik chuang lo a. Amarawh chu kan sawi chuan tih palh, thil tih palh hi a chang chuan kan ngai, kan ngai serious lutuk avang hian kan nunphung hi a buai phah thin a ni. Maw? Mi huat thu sawi tum miah lo. Amar chu mi zilh hau i duh a, mi an thatna turin i zilh hau a, an huat thu sawi tum miah lo, mahse an lo haw palh ta. I tihpalh a ni. Tihpalh a ni. Mar chu. Anmahni an huat miau chuan thil tha chu ni chiah lo tihna chu ni mahse tih palh a ni. A chhan chu tih thinrim i tum lo a, an huat thu sawi tum lo a, anmahni va tih nat pawh i tum lo a, an thatna tur zawkin i zilh hau a, an lo haw palh che a, i hriat mang loin i tum reng vang an lo tih palh a ni kha chu. Mahsela, a, khawnge min haw mahse pawi ka ti lo. An awm dan sawh kan ti deuh nek. I tih chuanin tih palh a ni lo a, kha chu a dan a dang. Chuvang chuanin tuna kan rawn sawi chian chuan nge ni tih palh thil thua thil kan tih a dan leh dun te kan lo bawh chhe pel emaw, kan nupui te laka emaw, kan fa te laka emaw, kan then leh rual te laka emaw thil kan lo tih palh hunah hian kan tih palh a chu ngaihdam chu kan dil ang. Amaherawhchu chu khami vanga rilru a nat lutuk a hrehawm kan nunphung zawng zawng tih buai phah nan hman tur a ni lo. Kan a nihna tak chuan Engtin nge? Kan tihpalh kha sual ber lo, nangma hma mihring kan nia, kan hma kan pian hma hian mi mak ta tuai telin thil an lo tihpalh. Tawh. Nakinah pawh kan boral leh hnuah pawh tawng thu chhe loah mi a sang a sang telin thil an tihpalh leh dawn. Tihpalh hi chu tihpalh a ni. Chuvang chuanin tihpalh lakah hianin rilru a rilru zawng zawnga kan then leh rual te nih chuan tihpalh ngaihdam kan dil tur mahse khami kan tihpalh thil chu then leh rual pawh a ni kher lo thei, thil zirna kawng zawngah pawh a ni thei, thil thiam thilah pawh a ni thei, thil siamah pawh a ni thei. Chuvang chuan khatiangah khan rilru a kal ding lutuk tur a ni lo a ni. Chu chu mi tam tak hlimna ti bo tu a ni. Gambenosa Parnasa, Parnasa chungchangah pawh. Aw, sum leh pai kan nei ta lo, ei tur mumal pawh kan nei ta lo, i tia rilru hah em em a. Mahse i hriat tur, Pathian zar. Khawlaia mutna tur pawh nei lo. Khawlaia sinlum tur pawh nei lo a, mu mai mai te. Khawlaia takngial pawn duhlai an mu thei lo a, min an nawr kawi an nawr kawi mai te. In leh lo ruah sur changa tawmhulna tur pawh nei lo te. An tam lo thil zar chang chuan kan van nihna te pawh hi kan thlir ve ngai lo. Tah chuanin harsatna manganna kan lo tawh hunah kan rilru te hlim lohna te, beidawnna ang chi lampang te kan lo hnaih hunah chuan a pawimawh ber chuan thian tha hi kan nei ngei ngei tur a ni a, kan sawi tawhin ka hria man deuh khan engtin nge tiang hianin Pirkei Award ah khan mi a sawi Raf i nei tur a ni a, Raf i zawng tur a ni a, thian tha chu a nei pawh ni lei mai tur a ni ti a ni. Chuvang chuanin harsatna manganna kan lo tawh hunah kan thian tha te min min hnem tu tur, nunphung ngil min hrilh tu tur khatiang kha e kan neih a ngai a ni. Chu chu kan kan duh tak pawh e a tawpna kan la thleng pha lo a, kar leh lamah kan chhunzawm mai turah ngai ta in ang maw. Vawiina kan zir bikah chuanin kan e enge ni kan tlang a tlangkawmna kan rawn siam ang a, i bula mite, i chenpui te, i then leh rual te hlim se, nunphung tha nei se, nunphung ngil nei se i ti nih chuanin kan hriat turah chuanin mi zawng zawng deuh thaw hian kan chenpui, kan umpui te mizia hi kan thlir a, kan kha mite mizia atang khanin mizia kan la kan nun kan nun chhuah dan tur hi kan dinin kan sa chho a ni. Chuvang chuanin mi i bula mite hlim se, nunphung tha nei se, tawngkam vin hmang lo se, an che lo se i duh nih chuan nangmah khan engtik lai pawn i bula mite khan i nunphung kha an rawn zir reng a ni. Nangmah atang khan nunphung an rawn zir a ni tih kha i rilruah i dah reng chuan midangte bulah nunphung mawi lo, nungchang mawi lo, khatiang ang nung kha i chhuah ngam dawn lo ni. Mi in i nungchang kha an rawn zir a, nangma nungchang atang khan nun chho dan tur an hma hun, nun chho dan tur zawng zawng a rawn hrilh a ni tih i rilruai dah reng chuanin nunphung tha i ni ngai. I nunphung tha nei a zir khan i bula miten an rawn zir ang tih khan chhungkaw hlim tak, pa zaidam tak, nupui te vin vin lo, ka nupui hi ka vin ka vin chuan ka fa ten kan nu hi an rawn zah dawn lo a, rawn vin rawn rawn an rawn vin an rawn vin ve dawn ni tih rilru pu a, khatiang i fa ten nangma nun kha an rawn thlir reng a ni tih i rilrua i dah reng chuanin. Khatiang nun i neih chuan i bul vel ami tu pawh patling kan sawi patling kha tehkhin nan kan hmang mai a, thalai pawh upa lam pawh naupang lam pawh kan bula mite hian kan nunphung hi an zir reng a, chumi an zir reng avang chuan nunphung tha ka bula mite hlim se ka bula mite nun nuam nei se i ti nih chuanin nangmah kha anmahni te entawn tlak turin an tik lai pawn khami rilru kha i phut a ngai a ni tih kha a ni a. Chuanin pahnih lehna thupuiah khan eng nge kan sawi kan tih chuanin midang hmangaihna i nei duh a, mite lakah i ruang chhuak duh a, midangte bulah midangte lakah nun thlamuanna i va tuhsak duh a, nun hlim va neih tir i duh a, hmangaihna va neih tir i duh nih chuan nangmah leh nangmah khan inhmangaihna chang i hriat phawt a ngai. Mahni leh mahni inhmangaihna chang hre lo chuan midang hmangaihna chang a hre lo ang. Tawng thu chhe lo a, mi hmangaih em em a, khawtlang i hmangaih a, zan tin i chhuak a, i nupui fanau te inah khawhar em em in an lo awm a, chu chu hmangaihna a ni em? Midang hmangaih hmasak a mahni inchhungkhur hmangaih leh si lo chu hmangaihna a ni em? Midang i hmangaih avangin zan khawrawl bawk bawk thlengin i kal a, a kar leh lawk a i khawsik phah, chu chu hmangaihna dik a ni em? Nangmah leh nangmah kha inhmangaihna i taksa kha hmangaihna chang hre phawt nang. Chumi zawh chuan midang hmangaih dan tur leh hmangaihna kha i hre chiang i hre chiang dawn. A pathum lehna chuan kan sawi chu thil tihsual palh te khawvelah a awm thei. Kan thil tihsual palh avang hian kan nun hi a beidawngin kan nun hi harsatna kan tuh kan dah lut tur a ni lo. Pathian zara tihsual chu tihsual palh a ni a. Lalpa Pathian pawn thil sual misual a tih tak an tih hi chu kan sawi thin tawh a, misual Pathian in sual a tih tak hi chu Pathian phal loh a nih avanga ti lui ngat ten tum reng vanga ti sual lui te hi. Chuvang chuan tihpalh chu mihring leh mihring karah pawh tihpalh na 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 chu ka inngaidam tawp thin. Chuvang chuanin tihpalh na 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 chu kan rilruah kan va thlur bing lutuk tur a ni. Thian leh thian inkarah chuan ngaihdam kan dil tur a ni. Mah chu thian leh thian inkar kher a ni lo. I eizawnna kawng zawngah, i sum leh pai thawh chhuah duhna, i thil siam chungchanga tihsual pal i nei thei khang mai mai vang khan i rilru tih beidawnin tih ha lo tur. Thian leh thian inkar nih chuan mihring puite inkar nia Lalpa Pathian te inkar nih chuan ngaihdam dil tur, ngaihdam dil tur. Amah chu i chungah pawh chuanin rilru tih hah phah lutuk nana khan kan hmang kha a dik lo a ni. Tute pawh hian i sual palh hi chu kan inhrethiam vek a ni, tih palh na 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 hi chu kha kha kan hriat tur a ni. Lalpa Pathian min tanpui se lang maw? I a lehpekah kan la zir leh zel ang a, tunah khanin kan zir zo hman lo nasa a, kan la zir leh chho leh zel dawn nia. Daraba vek.